Isua nen voin zir lai ngai thatu zong songte zawain tu chuan nuam vek ule voina kan ngai thlak tur thupui chu Beiseina thlawnlo ti ani don ani zon aton kan bung thum chang ni le chang thum kan chiar chuan du takte u tuna hian pathian fa te kan nia engtin nge kan nom don ti ro chu ala lang ri love ama loin lar hun chuan ama angin kanom don ti zong kan hria ama chu om panga yang takin kan mudon sia tu po ama chunga chumi Beiseina chu nei piangin ama athiang limangin ain thiang lim thin adini Beiseina nei lo ring tu om theilowa ring tu te hen Beiseina kan nei vekani chu Beisei tur dikta Krista mina Beisei ani chuan thiang limna konga athang lian don ti na ni a he khovela hian anun oluk em don ti na ni khovela thil ho om em mai chu Beiseina nei to lo nun beidon na hi ani nge yang chu setena thil tum ber bonia a hlotling em ani hei hian kum upan lampang rangot a huam lova no pangte nula tlangwal chenin Beiseina reng nei lova mol min liam tiri a thil tum ber ani kan zawai mai hian Beisei engamone thil nei vek kan nia ma se kan Beiseina pakhat in trom chu lali so Krista hi ni a chu mitam zok te hian kan shelova he khovela hian in lung rual lo takin hun te po kan mang thin ani he khovela ngai zong in trom te re su anin ho em anin mil thin lova ma se Krista ngai zon ron te reng su anin ho ngai lova anin mil ema anin lung rual thin zok ani chu wangson he khovel thila kan Beisei hi chu a thon fo thina ma se Krista kan thil Beisei chu Beiseina nung Beiseina thlon ani ve don lo ni Krista ro pui ro se Beisei tur dikta Krista hi kan Beisei ve phot angaya lali suan ke hi wana tranga changnung lo chuk mitin ei thei tur chukani atia Krista hi mintidam tu tan kan lo eya kan lo ina kan nunalal beratan kan pom huna he khovel thil kan Beiseina hian limna kan muchau zok don tinani Krista nei mangsi lawa he khovel thil kan thlenna hi chuan limna tak om lo ani ti hi kan thachiang tulani hi kan nuna Krista hi kan lo eya kan in phot chuan Krista Beiseina nung Beiseina thlawnlo om zia hi kan shafia thiam don ani chutiang limna min pe thei tu Krista hi voin hian lo Beisei thar le turin ngai thatu zong song te kan in soma voina hian kan zawai mai hian vanram thlen tu vek kan nge yang keipo kania nang poi ni ngei don ma se van thleng tlang nun thiang lim kan nei boxi lo ni teru ma se han ngai to te le ka sim thailo ka piang thar thailo kan ti mai thei chu ni ro pui Krista lo kal le huna chuan kan lo sim thei don lu tuka kan lo piang thar thei don lu tukani ma se kan tlai nge yang lungai tur kan ni lova hei hi kan thil don cheuni lokabunga changsom thum pakata chuan lali suan misrisel te suan doctor an ngai lova mi bor som te zogin an ngai ni mi fel takte lam tura lokal kan ni lova mi sual te lama sim tir tura lokal kan ni zok atini Krista ming fakinom ro se Krista hianin mi sual te angai dam thina sual hi chu ente kong zo mai na ngai dam don lo ni chu wang chuan ke ni he khovel mi zong te hian Beisei tur kan nei ve a chu kan Beiseina in ngan om chun chu lali so Krista hi ni tu po he Krista siam tharna Beisei to phot chuanin Beiseina nung Beiseina lom om tak ni tin mai na dong thar zel dorani Isua nen voin zir lai lo ngai thatu zong te Isua nen voin hun man nuam vek ule